Chuan a chung lam zel i capital letter inziak ho chauh kha kan zir rih dawn a ni. Aw le C C letter in a produce theih chu cat cat ti ru le. Yes, cat a ni lo. Aw cat C A T cat. C A T cat. Cat ani cat chu Mizo tawngin enge kha? Zawhte. An van thiam em em ui te ani le zawhte kha engtin nge an hram thin kha? Meow. Ni engtin maw ti? Oh, meow. An meow thiam em em meow meow a ti ni tru. Meow meow zawhte kha in nei tawh thin em? Ah. Oh, tunah chuanin cat spelling kha an thiam leh tawh ni chu KG1 ah kha chuan i C tih chauh kha an zir a, KG2 kha ni tawh a, vawiinah chuan cat kha a spelling an chhiat an hre leh tawh ni chu. C is for cat. C A T cat. Oh. C A T cat. Đúng đấy. C A T cat. Very good. And ro ka zawt te nei hi a fluffy lutuk hei. Mulanga sin. Helai zawt hi eng color nge hria em? What color is this? Yes, very good. It's an orange. Van thiam thei hlawm em em ka hmu chak tawh hlawm. Chuanin tunah chuan reward ka peng cheu A to C thiam tuah chu A atanga C ka in thiam vek tawh a zawhna ka zawt cheu a thiam ka reward dan ka pe dawn cheu ni. Aw A is for apple. A P P L E apple. A P P L E apple. Very good. B is for ball. B A L L ball. B A L L ball. Very good. Helai kawr tial ha hi a thiam lutuk. A sawi ring thei si ka chhinchhiah kar dawn ania school duh hunah aw. C is for cat. Very good. What is the spelling of cat? C A T cat. C A T cat. Very good, very good. Tunah le chungin ula in kut kha min han hmuh teh u. Show me a hand. Show me a hand. Hian rawn ti teh u le. Where show me a hand. In kut kha min lo hmuh ru le. In kut ding lam kha, in kut ding lam chiah kha. Lo la chhuak tawh ru le. Ding lam kha. Your right hand. Show me your Right right hand, which one? hand. Right, ding zawk, ding zawk, right hand. In kut ding lam kha put your right hand on your shoulder. In darah khan in kut ding lam kha dah ru le. Like this, okay, ma'am. Dah so. Hey Miss ti dan hian ula. Hian. Oh, hetah Nike tih kawr ha. Oh, very good. An ti mai. Oh, chuanin in thiam em avangin miss in reward a pe dawn chu ni. Zak hmaiah kut dah lo tur darah, shoulder ah khan dah tur a ni. Oh, reward ka pek chu three times in pat ang shoulder kha. Very, very good. Oh, one, two, three ka tiang a very, very good ni tiang. Oh, one, two, three. Very, very good. In thiam lutuk a chu vang chuanin miss reward a pe chu ni kha. School in lo kal hunah phei chuan kha ai reward tha lawmman tha kan sem zel ang. Aw naupang fel hmel tha kha kan chhinchhiah kar dawn a ni. Chuanin i letter C zuah khan eng letter nge awm kha? Ha? Letter D. Yes. Do you know what color is this? D color hi enge? Eng rawng nge? Yellow. Very good. D is for dog. Dog chu ui a ni. Ui nei in awm em? Ui nei zawng han ban phar teu in hmai bulah khan tian in kut kha dah ula. In hmai bulah khan aw ui ui nei ka hmu aw. Ui ui cute deuh deuh kha in neih ka ring nangmahni in cute bawk sia tru. Chuanin D a nih chuanin takgua D a nih chuanin dog a ni. Aw takgua a van meng phawk em em a hming ka hre reng sia. Aw D is for dog. D O G dog ti ru le ring tawkin D O G dog. Oh. D O G dog. Very good. Tak bu chu kan thiam thei em em. En teu miss uite hi a buk tha leh to sin in uite angem. A muhil a nih hi miss uite chu. Oh, D kan thiam leh to an van thiam thei em em. D zua enge awm kha in la hria em? D letter zua kha. Ha? Yes, very good. D letter zua chuan E. Wait, E for elephant rawn ti kha a van thiam em? E is for E is for elephant. Yes, elephant kha sap a Mizo tawng khan enge ni kha? Elephant. Yes, sai. Oh, sai a nih chu. In audio kha off ma ula pui lo. Oh, mi khan in hmuh phun kha hmu thei vek a nih chu. Chuanin, englo. Elephant spelling kha kan lam leh ang vawilah chuan aw engtin nge kan tih anga engtin nge pronounce dan tur kha kan zir dawn a nih chu. Aw, miss sawi zuah zel lo sawi ru aw. E E L L O L E P H A N E Elephant. Oh, Ang lo in zir chau deuh hlek tawh mi han in stretch vel teh u le. Aw tian han ti vel ula. Aw aw aw. Ka hmu thei vek cheu nia naupang fel kha ka chhin chiang. Joseph te Ruathlua te Hriatpuia te Christopher te Takbua kha khawnge a awm ta. Aw Takbu chu Api nen aw. Aw te han in stretch vel ru le. Chuanin fold your arms everyone. What letter comes after E? Letter E zuah khanin eng letter nge awm kha? F. Very good. F a awm a nih chu. Maw? F letter khanin i word kha a produce leh dawn a nih chu. Maw? Eng enge a produce dawn? Enge F atang khan rawn chhuak dawn kan tih chuan fish a ni. Aw, fish chu Mizo tawng chuan sangha a ni. True, sangha a ni. Sangha chu tuiah an cheng thin a ni. True, chuanin F chu F is for fish. F I S H fish ti ru le. Oh, hei Miss fish chu pahnih nih hi awm. Pahnih an awm a, chuanin lehlam lehlamah an kal a ni. Oh, lehlamah hi chuan fish in color lo kha a awm a, lehlamah kha chuan a in color a ni. True. Hei pahnih kha maw? F is for fish. F I S H fish. Office tih lo tur aw. Home Mission School naupang nih chuan English medium school ah in lut a, nangni chuan fish in ti ang aw. No tawkin nalh tawkin lam tur nih chu. Chuanin tunah kan in zawt leh ang. C thleng kha kan thiam tawh a, chuan tunah D E F kan thiam leh tawh. Aw, D E F kan thiam leh tawh a, kan in zawt leh ang. Tunge sawi ring thei thei? Tunge sawi ring ber ang? Aw, heti chang hian ka lo chhinchhiah kar dawn a ni. D is for dog. Tirule? Dog. Dog. D O G dog. For dog. Yes. D O G dog. Yes, dog. E. E for elephant. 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 Ti lo tur. Elephant. E L E L E E L E A N T A N E E A Elephant. Elephant. Very good. Very good. Elephant. Ma, Maravasti ni mo ron soi kha van tia. Chuanin F is for fish. Fish. Yes, fish. F I S H fish. F I S S H fish. Fish ani lo fish ron ti kha fish ani lo aw fish it's fish. Yes, fish ti tur aw sangha. Van thiam thei em em ani chuanin hmeichhia ho zawng kha hmeichhia ho zawng kha in khan han phar teh u hmeichhia hmeichhia ho kha um um awn van hmel tha hlawm em em hmeichhia ho chu an sam kha sei vek ani chu hei miss pawh sam a sei lutuk hmeichhia kha chu an sam a sei thin a tiraw sap tawng chuanin hmeichhia kha G is for girl G I R L girl ani aw G I R L girl very good an van thiam em em kan zir zo tep tawh ai thleng chiah kan zir ang vawiinah chuan aw in thiam thei em mai chuanin G for girl Girl. yes G I R L girl ani aw G I R L. Very good. Maravasti te, Christopher te, la ngai tha tha em tak bu kha la ngai tha tha em aw. Tuna i thil tha tawk ka hmu dawn cheu nia lo en tlat bu. Thil tha tawk mai ka rawn phawrh dawn a ni. Eng color nge lo sawi ru aw? Eng color nge niang aw? Hei eng color nge le? Ui an van thiam em em. Hmeichhia chuanin an favorite color chu pink a ni thin a ni. Chuanin English chuanin hmeichhia sawina chu girl a ni. Aw G is for girl. This color is pink. Then en tha em. Eng color nge hei lo sawi leh ru aw. Hei le. Yellow. An van thiam em. Yellow. Yellow. Aw, tak pawh thiam reng a nih hi. Tak go ha hmai te chu ka duh em. Chuanin G is for girl kan thlir zo leh tawh a, H ah kan kal ang aw. H color hi in hria em? Orange. Brown. Very good. Yes, it's an orange color. Orange color ania. Chuanin H is for kha chu in lehkhabu mi khan en tu a chung zawk. Capital letter in ziak kha enge kha H is for House. Hen. Hen. Yes. H E N hen. H E N H E N Sorry, eh, sorry, eh, ring to, in sorry na va, oh, ring te bin sorry tur, oh, tunah chuan H is for Hen. Hen. Yes. H E N hen. Đúng không? H E N hen. Oh, thiam thei em em. Hen chu arpui ania, arpui chuanin enge min provide thin kan tih chuanin egg i artui kha min pe thin ani, arpui khanin. Oh, hen chu arpui tih ani. Oh, chuanin for the last one, what letter comes after H? I. I, very good. I. I is for ice cream. Ice cream. Ice cream. Yes, ice cream. Ice cream ei thin zawk kan ban thar teh u. Oh, ice cream te pawh ka ei thin. Mahse in i anu leh a pa in an phal loh na tih miah lo tur nia hritlan na te khan thin a turu. Mahse in anu leh a pa in an phal kha chuanin miss pawn ei a phal a, mahse anu leh a pa in an phal loh kha chuan ei miah lo tur a ni. Mahse a tui lutuk a ni turu ice cream chu. Chuvang chuanin zirlaiah pawh khanin I is for ice cream. Yes. Ice cream. Yes, very good. Ice cream. Very good. Okay. Chuanin in lamah chuanin A B C D E F G H I I I kha in lo zir ang aw. A is for apple, B is for ball, C is for cat, D is for dog, E is for Elephant. Very good. F is